sipai ho chu an tlai chaw tan sa tui tak mai chu pek ni in an lom lutuk ringot an tho ha em awang le an tho rim em awanga hei hi dong an ni sa an dong khat wange ni atua po chu an in hupur tham hloma sa chuan an dawhkana sa chu lo khel bikin koni chuan lo chel betin jin chuan da thlaturin a lo hril ve char chara jin chuan sa saking lai chu alak saka ma se sa chuan jin kuta chuan a se sakta zawk daya satui tak a han hmuh tawh hi chuan sa hi chu taitan te chi hi ni ringot mai marlo chuan sa chu ei pa in scout regiment chuan chaw point ei ve ngai lo mo awamak ve ati rual chuan sa chuan an hnek ta sia midang hola chuan an ni thian ho chu ennom thlir hian an lo thira a hnuah koni le eran chuan sa chu thinga chuan an thlung bet ta daya hnuah eran le jin chu angai te bokin an in hnial chho le a an ni pahnih hi zong an in ngei tak tak thei lo ani e eran le jin te chu in sualin an in hnek deuh ta sia maya tuma rek po chuan thel ena chuan an en to lo an vai chuan an in nam sak to bok nen an thom chu a tha hem hle ni a hnuah captain Levi lo langin an in sual lai chu ron ti to pa sipai ho chu trin dar tur chuan ati hlom boka mi zong an ho lai chuan sa chu amang ang hle ya a chan po tu man chuan tum lo wang ani survey crop chu ama ang bokin commander Arwin kar hruin hnuaya chuan titan bei tur chuan an chuak le ta tham mai zan po chol mi lawa an culture char hnu chuan erena te khuwa sigan sina po chu an wathleng ve theita a chulai hmuna chuan titan tele rainer te engtiklai poan om thei awang chuan commander Arwin chuan apol te chu atir chuak ngal ta chura tunan thil tum ber hi chu eren chuan a titan power mangin sigan sina wall chhia pahnih chu adanganga ti chuan a chhunga titan om zong te chu olsam takin an tha thei don ani eran point hun rei takalo hmu to lo an kholhuya han muthut chu ading deuh chata a hnuwa muangchang loin captain Levi ho chuan ra le lam chuan pan ngala eren chu ages mang chuan sang taka chuan a in kap chhowa chuta akut chu se le vakin taitana chuan achang chu ani ngal mai Bartolt le Rainer chuan khoi tang emo an lo en reng ti chu kan hmu thiam ome eran chuan a titan power chu mangin get chu a chil le ta mi a an thil tum pakhat chu lotling takin an kalpui thei an ni ho chuan commander Arwin te omna lam ra le lam chuan pan le ngala Armin chuan commander Arwin bula chuan a thil hriat ang le a hmuang te chu lo soi ve meka Armin chuan chulai hmuna chuan mi tu emo hian thingpuian lo in ti chu chiang takin a hre theia an kalti an hriat awangin an lo chok dar hman ani Rainer le Bartol chau ni loin mi pakhat po atel ve ti chu nawa tang chuan a hriat theia commander Arwin chuan Armin chu ringin sipai engemaw za chu hotirin chulai hmun vel chu dap tur chuan atia an bul hnaya in tele komkartin reng an dap chhuah hnu po chuan engma chu an hmu chuak lawa Armin chu ludom te emewa in ngai to in a hnuwa ron har de udatin flare chu ron kap ngal kal khom halin Armin thil hriat ang chu an zot ve ngala ma se Armin chuan thil thar engma chu lo hriat bel lawa Armin chuan wal zong chu check vek tur chuan a thia a wal pona le a bul hnai ni lowin wal chhunga zawk chu check tur chuan a thia midang ho po chuan mak chuan lo ti kher mai midang ho chuan hun khoral na mai ni ti in Armin chuan lo hawa chutia anin hnial buai lai chuan commander Arwin chuan red flare chu lo kap chuaka hangji chuan a lo hmu chuan sipai ho zong chu wal chung zola tur chuan a ti hala Armin chuan an ni ho chu team li te in siama wal chu mai nei ho lawa check vek tur chuan a tia an ni po chu phur lo tak chuan an che chuak le banga chuan wai diatin Armin soyang chuan bang chu uluk tak chuan an check hloma sipai pakhat chuan a hma a wal chu a korong ani ti hre thiamin rang taka flare chu phorin a kap chuak ngala helai wal hi a korong ania tia aw lai chuan Rainer chu ron chuakin chupa oma tak chuan a ron vit chuta ama Rainer chu wal atang chuan a ron chuak ve le a chuta chunglam atanga chakmang khengin captain Levi chu ron chukin Rainer chu aron vit ve sia captain Levi chuan Rainer ngong le oma tak chuan a vi saka
chuta Rainer chu athilo ani ti hre thiamin chunglama chuan rang takin a in sa seng ngal a hnu loka Rainer po chu Titan ah chuan a in ti chang ve ngala Commander Arwin chuan a sipai te chu in ral ring tur chuan a ti ngala ma se a ring lo tak mai in an hnung lam atang chuan Titan tam tak chu an ron lang tatlat mai chuta Beast Titan chuan lunglian tak chu pu in an omna lama chuan a ron vom pheya ma se an omna lai tak chu fu loin an hnuai get jok chu fuwa ma se chu thil chu Beast Titan thil tum jok lo ni in Commander Arwin le Apol te chu sigan sina a chuan sakon hmanga an tlan chua theilo nan an dang chep jok lo ni Beast Titan chuan lei chu na taka chumin chu ve le Titan te chi te chuan wal lam chuan pan ngal Titan te kan ti khan an mani hi an te big viau ti na ani lawa an hnunga mi te kha an len big em awangin Titan te ti in kan soyani wal pon lama Beast Titan le Titan tam takin an hual boxi chung lama ni se Armor Titan omve tlat boxi Commander Arwin po chu aril ru chu boy ru ve hle ya Commander Arwin chuan Levi squad le Hanji squad te chu Armor Titan lo boy pui tur chuan atia ama le midang zong chuan Beast Titan le Titan dang te chu an lo boy pui don ani an omna hmun turan pan sap sap lai chuan Commander Arwin chuan Captain Levi le Armin chu kaudingin an ni chu a hnena amamo thu chu hrila Commander Arwin chuan Beast Titan chu kokin soram salian che so ikuta kadania Levi ti in hrila Commander Arwin po hian Captain Levi hi chu athlamuan pui ani ti hi hriat ngoi ani Commander Arwin chuan Armin chu an hma Titan tam takom beidan tur chu rel pui tur chuan atia Armin nen chuan Titan beidan tur chuan rel ta ani Rainer po chuan wal chungzol chu lo lon thleng to a Rainer chuan a che dan tur le an man chua thei dan angai to mek lai chuan asira tang chuan Commander Arwin chuan ama chau chuan a lo en ve reng ma se engtin ma chuan a in ti ta chuang lowa an hnung lama tang chuan Eren chu Titan ah chuan a lo in transform ve meka Rainer chuan Eren chu zui ngalin wal atang chuan a chup thalea Eren le Rainer chu in sualin ring tak chuan anin veru le ta them mai Eren chuan a powan hmang chuan a kut te chu han ti chang te a Rainer chuan che chu ron lama sa in Eren chu ron vei vaka ma se Eren chuan a lo bum man tlat Rainer chuan ron bo chun zomin chu po chu Eren chuan a lo bum le Rainer chu ron thawin Eren chu ron vei le vaka Eren chuan kun zewin Rainer zok chu a petasi amai Armor Titan vun chalu tuk po chu Eren chuan an hnek na bokaniang a khem nuaya Rainer rin ai chuan Eren chuan a Titan chu a lo hmang thiam to a Rainer chu a sop ta hrep mai che than lak ve na hun po nei lo chuan Eren chuan Rainer chu siamin an hnek mola Rainer la chu a lo chaw to bok nen in dang top lo chu ti thei chu nei lo Rainer chuan Eren chu zuang vakin a ke a chuan a man fu ta hlau mai Rainer chuan Eren chu la kangin in vuak nan chuan a hmang zui ta hrepa Rainer chuan Eren chu soisa ve tanin leichil te chuan a hnek ta chora a hnuwa Eren le Rainer te chu in kher le deuh charin Eren chuan a lok be thei mai lo awangin a sir dewa chuan a the pheya Hanji le Mikasa chuan Rainer lam chu chak tak chuan an lo pan ve boka Rainer chaw taka a thulai chu an hman ro thar Thunder Spear tia a hming an vuwa Hanji duang chuat chuan an lo kap ta popa Rainer mita tak chuan Hanji le Mikasa chuan kap lutin chuta a hrui chu potin chu thil chu puak zuya Rainer mang ang po chu auna sakher mai chuta a hnung lama tang chuan Connie le Jean te chuan an lo bei ron le a Rainer hnung zang cha tak po chu hlotling takin an ti che thei ta an vai chuan voi khat attack chun neya ma se an hre ruhlom kher mai a chan po an thian pa ni wang ani Jin chuan inti pachang luin ma chu hruaya midang ho po chuan an zui ve ngal zat bok chuta Rainer lam chu pan le thupin Rainer lama chuan an missile te Thunder Spear chu an kap thalea Rainer hnunga chuan bur deuh thupin Rainer po chuan thi kale du lo ti in a ron au chuaka chuta a hrui chu pot le in a puak le ta dur mai ka device man lai a chiat dei awangin video rei tak karon up theilawa chumi wang chuan ka in thlahung khop mai ma se tuna chuan pa ngai deuhin kan up le thei tura ngai ang o